le thon thu kan nga thalenga hun rei tak kan chol to hnu hei voina kan ron bei thale dona tun tum phei chu asial zong in kan ron kal dona ka thian nu ma thangi tlumang lung lei luang mualin a omoi tak mangin mi ron chiar sak dona kalom em ani chuanin he channel hi in lo la subscribe lo ni chuan khong in min lo subscribe sak vek turin ka ron som chewa in thian te lo hril dar bok ula hi lam hlalama kan chung te ho te po khan an lo ngai thadona nangni phon comment lo pero ti ha kan sei tel du ani ka thian nu pasal te po khan lo ngai tha ula tuna kan lo ngai thanga kan thon thu ngei thak tur chu leitan chongzong ti ani don ani man la hian putar pakhat hi a oma ama chawin a oma chuti lain pitar pakhat mani chawa cheng hi a om ve boka putar zawk chu mihlim thei tak ni in angil nei in a zai dam hle a mi zong zong tan tawngkam thatak mangin anui sang mai thin a chuti lain pitar ve thung chu a hlim lovin a thalo em maya chulai thingtlang khwa le a che vela chuan ani ang tluk reng a ngei om an om lo hial ang engtik lai po mai hian a phunin ang bua mai thin a nikhat te po miza om tak te nen a hun man lai a om ngai lo putar chuan chongzong hi a khoya amit naute ang tlukin a en kola chu chongzong chu a tong theia a zain alam thiam boka trik hrang hrang a thiam boka a bula awm anuamin kompo anuam hle ani chuti lai chuan putar chu a hna thawhna atanga a lo haw hian chongzong chuan kawngka bulah lo lawmin ka lo lawm a che master ti in a lu chu a sir ton tona a lo thlebak baka a thiam le thei tawk chuan a lo ti hlim thin a nikhat chu putar chu thingkit turin tlangah a kala pitar ve thung chu puan suk ni ani awangin ina awm thung a bel thleng kumah hian buh tui tha tak mai a siama chu a kawngka a siam chu kawngka pawn lamah chuan a dah daih a hetiang hian ka duh hunah chuan a lo dai tawh mai ang a ti a mahse chutah tak chuan a ti sual ta tlat mai chongzong te reuh te mai chu pal tlawh khumin buh tui dahna bel thleng kum ko tlangah chuan a va fut a chat mai a a hmui te takte chuan starch chu a chuk tamalh malh mai a a chuk zela a chuk zo ta vek mai a a dik tak chuan chawtui tha tak a ei tihna ani chu chutah pitar chu a buh tui thawmhnaw chiah na tur a ti chu la tur chuan a lo chhuak a a thin rim ang tih chu i hre thiam nghal mai ang a kut chuan chu chongzong chu a dim baksak lo hian a man ta hrawk mai a chutah le aw a va han van duai thlak tak em sakawr bakcheh hriam em mai chu a la a chu chongzong pa lei te reuh te mai chu a tan sak ta hmiah mai a tichuan a chhuat tir ta a chu velah chongzong chu a thlawk bo ta nghal a tlang lam leh phaizawl te chu a tlawh pel zel a pitar rawng tak mai chuan a tih ziah hle mai a kal bo ta chu a ti a putar chu tlang atanga a lo haw chuan a chongzong chu a awm lo ani tih a rawn hret a nghal a reipaw anih hma chuan thil thlen dan chu a hret a bawk a a hun a khawhral lo hle mai pitar fel tak mai ani bawk a ke in a chhuak ta nghal a chhuah a kalpah te chuan chongzong te khawiah nge i awm ka chongzong leitan te a ti lauh mai a tlang leh phairuamah te chuan a zawng zel a a tawpah chuan chongzong chenna in chu a thleng ta a
chawng zawng chu a master a hmuh tur a master hmuh tur chuan a lo thlawk chhuak nghal vata chutah chawng zawng te chawng zawng te riat nawk nawk thawm a lo ri a chu chawng zawng chuan a u nau pa te a u nau nu te a fa te leh a nupui te chu a kawv a a nupui a nu leh a pi te pawh a ko bawk a an vai chuan putar chu zahna chi bai buk turin an lo chhuak a inchhungah a hruai a silk zampher chungah chuan an thut tir a chutah ruai ro pui tak buatsaih in eitur te chu an rawn chhawp ta dul mai a rice sen te daikawn leh sangha te an ni a tunge chung te bakah an chhawp chu hriale ni e sek in tur tha tak mai chu an chhawp bawk a chawng zawng chuan chu putar fel tak mai bakah a u nau pa a u nau nu a nupui leh fa te bakah a pi pawh chu a vil chawt mai a zanriah an ei kham hnu chuan chawng zawng chu a lam ta a chuti chhung chuan a pi chuan sami sen a lo tum a putar chuan a mil tur chuan eng emaw a lo khawng ri bawk a tlai hlim awm tak chu a ni chiang a ni a tawpah chuan putar chuan hun hlim awm tak chu a tawp a lo hun ta a a hma tawh a ni tih ka hlau khawp mai ka haw pawh a hun ta a ti a chawng zawng chuan thil pek te reuh te tal lo chuan i kal thei lovang a lo ti a putar chuan awk a chawng zawng duh tak thil pek dang zawng ai chuan nangmah ngei kha nei leh ka duh khawp mai a ti a mahse chawng zawng te chuan a lu a lo thing a chutah tuipui sutha chi khat aṭhanga siam basket pahnih hi an rawn la a chawng zawng te chuan a pakhat zawk hi a rit a a pakhat zawk hi a jang thung a hansoi te master basket rit zawk hi nge i lak dawn a jang zawk hi tiin a zawt a putar fel tak chuan tun hma ang khan ka naupang taw lova ka chunga ingil neina awangin ka lawm hle mai basket jang zawk chu ka lo la zawk a nge ka tan ken a awlsam zawk ang i tan pawh chung tiang bawk chu a nih chuan tiin a chhang a tichuan basket jang zawk keng chungin in lam panin a kal ta a basket a han hawn chuan a chhungah chuan rangkachak silver leh satel kawl te coral leh jade leh silk puan than intum tel te hlir mai chu a lo khat a tichuan chu putar chu a dam chhung zawng chuan a lo ho sa ta hle mai a chu thil thlen dan zawng zawng te chu pitar sual tak mai chuan a lo hriat velah chuan sandal a buna a pawn fen a feng a tiang lian tel tawl a keng a tlang leh phairuam te chuan a kal vat a chutah chawng zawng in awmna chu a pan ding nghal nal nal a a va thlen chuan chawng zawng chu a lo awm a u nau pa te u nau nu te a fa te leh nupui bakah a pi pawh an lo awm ve bawk a chu pitar sual tak mai an lo hmuh chuan an lawm lem lo hle mai a mahse a kalna kawng a hla bawk si a an in sawn luh mai lo an in sawm luh mai lo chu tih thei eng an nei bik si lova tichuan inchhungah chuan an sawm lut a rice sen leh a var chi bakah daikawn leh sangha an lo chhawp bawk a chung bak chu enge an chhawp tih chu tunge hria ang pitar chuan mit khap kar lovah chuan a lo dawlh in a lo lem zo nghal a sek pawh chu a in teuh bawk a chutah a thawva hetah hian chuan ka hun ka khawral belh lovang chu wang chuan in thil pek tur chu rawn keng chhuak nghal tawh mai ro u a ti a tichuan basket pahnih an rawn la chhuak a chawng zawng chuan a pakhat hi a rit hle a pakhat zawk erawh a zang hle thung a hansoi te kapi basket rik zawk nge i lak ang a jang zawk
Peter chuan rang lutuk mai hian a rit zawk kha ka lo la ang a ti a tichuan a hnungah a pawlawk a a chhuak ta a rit ngiang reng a suan ang mai a rit ani a a kal velah chuan melpa leh chawng zawng ho luih zat zia mai chu Peter chuan a in a thlen velah chuan basket tawna hrui te chu a phelh sawk sawk a tunah rangkachak leh silver te chu chu ti a ngaituah chung chuan a nui vawn vawn mai a thlasawm pahnih chhung ngawt mai chu a nui ngai tawh lovin an hre hial a a chhin chu a hawng ta a ai kauai obek da obek tiin tre ta ruai mai a basket chhungah chuan elves te mi te hmel che tak tak mi te hmel che tak tak ims leh pixie te bakah ramhuai te hlir chuan an lo khat a an ni ho te chu basket chhungah atang chuan an lo chhuak a Peter chu an rawn ti buai a an pot a an nam a an hawl vel a a chang leh an sik bawk a chung tiang thil a han tawng ta mai chuan a tih hlo zia mai chu chung tiang reng reng a hlo awm chu ala tawng ngai lo reng reng ani le angei namin ti theuh ka be che ka thian nu chunga lawm thu ka sei a kha zong kha tun tuma kan thon thung ei thlak thei chu ni top ta